Vawkhniak zawn thla ni 13 a ni a. Tun tumah hianin School Education Minister Doctor Vanlalthlana mahnia press conference a neih chungchang kha rilru a awm deuh reng mai a, kan tarlang dawn a. Education Department ah hianin tunah hian hmasawnna lian tak a kal chho mek ni hian a hriat a danglamna a awm a ni. Hun kal tawh nen khaikhin loh thei ni lova. Tunah hianin political fitness hmanga zirtirtu a lut ang chi te induhsak zawng zirtirtu a thun ang chi te pawh kha a bo chho ni te hian a hriat a ni. Zirtirtu a interview leh written test nei ang chi helam buaipui tam tak kan thian te kan han zawt zau a an ni pawn an sawi thin a. Tunah hianin Duhsak bik awm loh hianin hmalakna hi a kal ni hian a hriat a a thiam thiam. Merit system hian a kal tawh niin mi tam tak hian an sawi a ni. Chutiang a nih tak tak phei chuanin thil lawmawm tak a ni dawn a, kan thalai hna zawng mek te tan pawh chona thar Education Department a hna lak chungchangah pawh mahni inrin tawkna nen taima takin inbuatsaihna te pawh an kalpui thei tur a ngai ta ila, hei hi hmasawnna kawngkhat chu a ni hrim hrim mai. Sorkar thil tih that ang chi te thil tha an tih hi chuanin fak mai tur a ni a, thil tha an tih pawh sawi hnawm tumna emaw a kher a kher ngat ngat ang chi ang te kha chu thil hrisel tak pawh hi ni lem lo a ni. Opposition role kan play a nih pawn constructive criticism lampang hawi zawng hian a siam thatna rawtna nen rawtna tha zawk nena kan fak sel pawh hi a tha awm e. Chutiang pawh ni si lo a pawng pawh sawisel chiam chiam ang te pawh kha kan bansan a hun ta khawp mai. Mahni khanin zirtirtu sawn avanga pawl pun ching chutiang chungchang kha khatiang chungchang kha Education Minister khanin a rawn ngaihmawh khawp mai a, hma kan la tawh dawn a ti. Education Minister Doctor Vanlalthlana khanin sorkar school a zirtirtu an thawhna hmun sawn transfer zingah Khawtlang leh pawl pun ching an awm tih sawiin chutiang tih ching te chu an hria a, a tul angin an chungah a tul angin an chungah action lak a nih dawn thu a sawi. Doctor Vanlalthlana chuanin a pisa ah thuthar thehdartute a kawm a, tun hnaiah zirtirtu sawn avanga khawtlang leh pawl anga hmalakna a awm nual thu sawiin Zirtirtu khawtlang leh pawl thenkhat puna sorkar kar tir chiam kan awm leh a nih chuanin na takin an chungah action kan la dawn a ti. Khawtlang leh pawl pawh an khaw sikul zirtirtute dinhmun hrechiang leh zual tur leh sorkar hmalakna ngaichang thiam turin a ngen a ni. Sorkar ding tawh ten vawi tam tak zirtirtu CEO, SDEO leh DEO te an lo sawn tawh thin a. Zpm sorkarah pawh sawn a ni nual tawh tih sawiin Minister chuan tun hnaia zirtirtu SDEO leh SDEO transfer order kan siamah order sut leh tura nawrna kan dawng ta nual hian kan ngaih a ti tha lova kan ngaih a ti tha lova sorkar hian mi awm hle hle lai awmze nei lovin a sawn ngawt ngai lo officer te kan sawn ai hian zirtirtu kan sawnah beihletna kan dawng tam zawk a school khar leh Office kal tur dan chenin kan pen chhuak a ni, a ti. Education Minister chuan transfer dilna nitin dawn a nih thu sawiin, mi tam takin hriselna leh chhungkaw lamah harsatna lian tak an tawk a, awm kan tihpui leh an school kalsanin tuar lo tura kan ngaihte chauh kan sawn a, an school kalsanin a tuar dawna kan a tuar dawna kan hriat chuan kan hnawhkhahna tur kan zawng nghal tel. A hnawhkhahna tur kan zawng tel ziah thin, a ti. Transfer chu a na zawngin an ti lova, a tul tak tak chinah an tih thin thu a sawi. Doctor Vanlalthlana chuanin zirtirtu sawn zingah insawn chak lo avanga midang ruai an awm thin tiin a sawi a, school tam takah zirtirtu indaih lohna leh nawrna a hrin chhoh thu a sawi a, zirtirtute zingah insawn hreh avanga khawtlang emaw, pawl emaw lo dawr kan awm thin hi a pawi a. Hetianga hma la tawh lo turin zirtirtute kan hriat tir a ni. Hetiang thil a awm leh a nih chuanin na taka action lak a ni tawh thin angin na taka action lak a nih thin tawh angin keini pawhin an chungah na takin action kan la ve tawh ang, a ti. Education Minister chuanin zirtirtu indaih lohna avanga harsatna awmte an hriatpui thu sawiin a bik takin thingtlang kilkhawr leh zuala awmte harsatna chinfel kan duh hle. Zirtirtu indaih lo emaw? Kan tih laia damlohna emaw harsatna lian tak nei an lo awm hian transfer order sut leh pawh kan nei nual a. Zirlai ten an tawrh dawn chuan order sut leh hi kan hreh lova, kan ti nual tawh, a ti. School tinah zirtirtu indaih neih tir vek leh headmaster inpek vek an duh laiin an dinhmunin a zir ngang lo niin Education Minister chuan a sawi. Minister tarlan danin Elementary, Primary leh Middle ah hianin zirtirtu nghet 2136 an awm mek a, post ruak 3296 a awm. Contract MR teacher leh casual teacher 1677 an awm mek bawk a. Chuti chung chung chuan indaih lohna chu 1699 a la ni. Primary school casual teacher 234 la leh turin hma lak mek a ni a. Secondary school, high school, higher ah te zirtirtu indaih lohna a zia deuh va, mathematics leh science zirtirtu erawh an indaih lo hle. Doctor Vanlalthlana chuan Higher-a leh College zirtirtu sem rual hna thawh mek a nih thu sawiin Higher Secondary School leh College-ah te hian zirtirtu ten class an lak zat leh zirlai an ngah dan a zirin zirtirtu laksak emaw, inpek belh emaw a ni dawn, a ti. Zirtirtu transfer-ah khawtlang leh pawl te an aw an neih hmain Khawtlang leh pawl te chu aw an neih hmain zirtirtu sawn tak te harsatna, zirtirtu te class lak dan leh an dinhmun hrechiang hmasa phawt se duh thu sawiin Minister chuan Politics thil emaw pawl anga hmalakna neih duh avanga innawr erawh a remchang lo va, nakin zela school tana hmalakna inpuihtawn a harsat phah thei, a ti. Thil tih awm lo tak a awm a nih chuanin an insiam rem hreh dawn loh thu a sawi bawk. Doctor Vanlalthlana chuan transfer vanga beih letna an tawh tam berna chu high school a nih tih high school a nih thu sawiin high school ah pawh pawl kua leh pawl sawm chauh an awm a, a tlangpuiin class kal nan room pahnih chauh an mamawh a, subject insem rual taka dah chuanin zirtirtu paruk hian an inneih em em, a ti. Darlawn High School-a zirtirtu leh LDC transfer chungchanga zirtirtu zingah zirlai pawl hnena lo zual ko an awm tih sawiin Minister chuan, Kan ngaithiam lo hle. Boruak a zirin a chungah Boruak a zirin a chungah na taka action lak a ni ang, a ti. LDC chungchangah chuanin LDC 30 la la thar tura an inbuatsaih mek avangin chu chu lo ngaichang turin a chah bawk a ni. Doctor Vanlalthlana chuan Hindi teacher tam tak sorkar school-ah awm lovin private school-ah awm an awm nual a, sorkar school-a kan indaih lo em em laia private emaw aided school-a dah hi a fuh kan ti lova, sorkar school-ah semrual phawta chumi hnuah aided school-a dah tha kan tih avangin an chungchang ngaihtuah mek a ni, a ti. Education Minister-in a sawifiah thenkhat te han highlight leh lawk ila. Tlabung High School-ah Mathematics zirtir thei zirtirtu pathum an awm a, BSc pahnih, MCom pakhat. An zinga pakhat casual teacher MCom chu Mathematics zirtirtu indaih lohna hmunah dah kan tum a, an do dal a, Tlabung atangin sorkar hmasa khan zirtirtu eng emaw zat a lo sawn chhuak tawh, a ti. Darlawn High School-a zirtirtu pakhat kan sawn chhuah hian mimal harsatna lian tak a nei a, politics avanga Politics atanga sawisaktu tumah a nei lo. A dinhmun kan hriatthiam avanga sawn kan ni. Zirtirtu pakhat sawn a nih pawhin zirtirtu pasarih an la awm dawn a. Zirtirtu pasarih te chuan classroom pahniha zirlai 47 te zirlai 47 te an enkawl zo hle turah kan ngai. Champhai MZP in GM Higher Secondary School-ah Economics leh Accountancy zirna an indaih loh thu an rawn sawi tawh a. Subject hrang hranga zirtirtu leh zirlai zat kan en a, Accountancy zirtirtu chu MZP hruaitute an rawn kal laia ka lo hrilhfiah tawh angin pek belh an ni dawn lo. School in an mamawh angin Economics zirtirtu pakhat pek belh an ni ang, a ti. Khawlian High School atanga zirtirtu sawn chhuah avangin transfer order sut turin khawtlang atanga nawrna lian tak a awm leh mek a. Khawlian High School-ah hianin MSc, BSc degree nei zirtirtu pali an awm a, an zinga pathum hi college-a Mathematics subject la a ni a. An zirtirtu kan sawn chhuahna khuaah hianin Mathematics zirtirtu an nei lo, a ti. Tun hnai lawkah SDEO leh DEO kan sawn avangin tute emaw chuan an insawn tur dan tumin min rawn vo. Sorkar hmasa hnuaia SDEO in DEO charge a laknaah khan SDEO bawk DEO charge kan lak tir leh a, Kan tih avanga indan tumna a awm hi hriat thiam a harsa duh, tiin a sawi bawk a ni. Awle sawi dawn chuan sawi tur tam tak a awm thei awm e. Education Minister hmalakna hi a fakawm hlein ka hria a. Hei, sorkar hmalakna zinga aikal an han ti tawp ringawt mai te hi hmalakna huaisen thlak tak chu va ni em? Sorkar kal ta te khan aikal lak tih tawp tum te pawh khan hmalakna kha an lo kalpui ve tawh a, amaherawhchu, Tlak huama thil ti an nih lem loh chuanin he thil hi a hlawhtling mawh viau mai thei. Tin, chhungkaw tam tak nghawng thei thil a ni tlat mai a, hei vang hian inthlan leh a tlin tum ren rawn a, an tlin tuk atanga hmalakna ang chi kalpui thin tan chuanin tuna aikal lak han tih te ration buhfai han chinfel chungchangah te hetiang te hi chu tih loh tawp tur a ni ngei ang. Hmarawh chu tlak huama thil tih kan tum tih khan Chief Minister khan a sawi a, Tlak khuama thil tih chu tun aikal lak tih tawp chungchang te pawh hi a ni ngei ang. Sorkarin thil tha tih chuan kan fak mai tur a ngai ta ila, tin kan sawisel duh nih chuanin constructive takin pawngpaw sawisel ngawt lovin a thlakna tur nena kan chhawp chhuah hi thil tul leh pawimawh tak a ni awm e. Zirtirtu lakah duhchak bik an awm tawh lo niin mi tam tak hian an sawi thin a, hei hi a tak tak te nih phei chuanin a va ropui dawn em, kan zirlai leh tuna hna zawng mek te tan a bik takin hna zawng mek te tan hianin thawkhat lai khan an beidawng au aw kha a ring khawp mai a, political fitness avangin leh duhsak zawng indah thin a nih avang khanin mi tam tak written test ah ti tha tak tak te pawh lak an ni lo fo thin a nih kha, amaherawh chu tunah hianin Kawl a eng chho tan ni hian a hriat a, a hna hi a tlem hrim hrim a, Mizoram sorkar hnuaia hna lak te hi a tam lo hrim hrim a, chuti chung chung chuanin tunah hian fair takin thil hi a kal chho ta ni hian a hriat a ni. Education department bik te phei hi chu mihring enkawl department an ni a, naupang chher chhuaka ram leh hnam tana mi tangkai leh khawtlang tan leh kohhran te, Kan society tana mi tangkai chher chhuak tura zirtirna inpe an ni a, mihring enkawl an nih avang hianin qualified teacher ni lo te phei chu lak chi miah lo a ni. Doctor Vanlalthana chuan he sorkarah hianin qualified teacher ni lo ang chi te lak an ni tawh dawn lo ni khan a sawi a, hei hi thil tha tak leh ramina kan mamawh mek chu a ni awm e. Awle sawi tur tam tak a awm thei awm e. Education department bikah A changtu Minister hmalakna hi tha kan ti em? A hmalakna hi huaisen thlak kan ti em tih te tuna kan sawi tak atang khan kan ngaihdan theuh te comment lamah kan tarlang ve leh dawn nia. Journalist te kan han in ko leh a nia, han in koh fo te hi nuam lo a, amaherawh chu party lampang te nen kan han titi a, kan VUC te nen pawn tunlai kan thil tawn chungchang kan sawi ho a, Minister ina i sawi fiah zel hian mipui hian thu dik an hria a, chuvang chuan Minister ber i tawng chhuah ngai e tiin Department lampang han ta lan tir a, Department lampang han sawi fiah tir ka tum viau na a, a party lam atangin a hetia i tawng chhuah hi tha e tiin tunah hian kan inko leh ta a ni a. Kum 2023 kum tawpah khan Pathian leh mipui zarah zpm ten sawrkarna kan han chang ta a. Kan sawrkar tirh atanga min delh rit tu ber chu transfer in posting a ni. Chuan sawrkar kan nei tawh te enkawlna hnuaiah pawh vawi tam tak zirtirtu te, CO, SDO, DO te sawn an lo ni tawh thin a. Kan sawrkar hnuah pawh kan sawn ve nual tawh a, zirtirtu pawh SDO, DO, CO thlengin tikhan a remchan dan angin transfer order siamin kan lo kan lo sawn tawh a ni. Kan han sawrkar takah hian hei tun hnaiah hian An intih hmuh ta nge ni tih tur khawpin nawrhna a rawn tawm a, zirtirtu kan han sawn hlek a, a school an dang a, tin a zirtirtu lem lo te pawh a then kan han sawn a, kan dang dawn tiin a vauna tawngkam keimah mai bakah hei ka PS te kan official ho ten an dawng fo ta mai a, he thil avang hian vawiinah hian lo tawngchhuak lo thei lo dinhmunah kan awm ta a, kan officer te kan sawn aiin zirtirtu kan sawnah hian beilenna kan dawng tam a. Sikul khar office kal tur dan chenin ke an pen chhuak ta a ni a. Zirtirtute hi mihring an ni a, damlo thei, natna benvawn kai thei, tin chhungkua pawh harsatna lian tak nei thei an ni a. Chuvang chuan hetia kan innawr let a, kan inbeih vak vak hi a fuh loin a hriat a. Khawtlang te, zirlai pawl te pawh kan ṭan tlan a ngai khawp mai. Transfer dilna hi nitin kan dawng a, hei tukin zingah pawh bial chhung interview kan tia kan dawng leh teuh a ni. Transfer hian a zawngin kan ti ngai lem lova, kan tihna thenkhatah zirtirtu thenkhat ten ha ta viau an inhriat avang te sikul dinhmun tarlang tawh lem lovin khatiang khan khawtlang te nen tang hoin min han nawrh khum ta thin a ni a. Transfer hi Minister hriatpuina hnuaia tih deuh vek a ni a. A thenkhat hi chu hmanhmawh thilah SDO te, Director kutah te, DO kutah te khaw khat ami lo insiam rem ang chi te Hetianga tih kan phal avangin an nin an lo ti a, chu bak zawng chu Minister hriatpuina a ti a ni. Chuvang chuan Vena pawh hian keimah ngei ka rawn ding chhuak ta a ni. Beihna kan tawh tam berna High School ah hian a tlangpuiin Class nine leh Class ten chauh hi class tlak tur a awm a, classroom pahnih a awm a nih chu. Zirtirtu paruk an awm hian subject an kim chuan an indaih tawk lutuk a ni. Hei hi zirtirtu ka nihna ah pawh hei kum 20 dawn college ah hna kan han thawk a, class khatah zirlai 50 chuang te kan nei a, first year, second year, third year angin sawi ta ila class pathum lak tur te a lo awm a, zirtirtu panga hian kan enkawl zo a ni. Khawtlang kan pun ve lo a, heti hian kan hah em mai tiin kan au kan au lo a, theihtawp chhuahin College ah hian zirtirna hna an la a ni. Nakinah pawh kan inhmuang a, college zirtirtu ho indaih loh zia te, zirlai an ngah zia te pawh nakinah hmuh thei ang a. Chuti chung chuan high school ah a bik takin higher secondary te pawh aniang a, middle school, primary te pawh aniang a, a bik takin high school ah hian zirtirtu kan han sawn chiah hian tute emaw hian rawn ri nghal a, kan dang dawn tia a rawn au nghal thin a hi a pawi kan ti a. Sorkar zawk offside a siam tur ngam ngar Sorkar zawk dik lo anga lantir tum ngar ngar ten thenkhat chuan hma kan la a, tun hnaia beihna kan tawh te pawh kan ruling lohna bial ti ila mla kan neih lohna bial te lo nia thenah chuan a mla te khan in hnamhnuai ka tihna kher a ni lo a, amaherawh chu buaithlak hi awm thin a ni. Hei tun hnaia zirtirtu sawn kan neihna thenkhat sawifiah duh ka nei a, Tlabung High School ah hian Tlabung High School ah inhrianga Joint NGO in ka ti khan School an danga rei tak harsatna an siam pawh ti ila, an khawtlang tan an pen chhuak te pawh ti ila a dik ve ve thei a. Chutah chuan Tlabung High School-a zirtirtu awm dan hi kan hriat angaiin ka ring a. Zirtirtu hi Maths la thei hi pathum an nei ni. Physics, Chemistry, Maths la degree nei BSc pahnih an awm bakah M-Com an nei a. Kan dah chhuahna school la kha M-Com bera kha kan dah chhuahna school kha Maths teacher nei lo an ni. Chutah chuan Tlabung Joint VC leh NGO ten an thuchhuah dan tam takah kha chuan zirtirtu neih chhun la chhuak angin social media te kan han lar chho ta a. Thudik hi mipuiin an hriat angaiin ka hria a. Kang thelhna tura an zirtirtu la chhuak angin min han bei bawk a. A awm viau, VC kan neih lohna ve ve a ni. Amaherawhchu kang thelhna tur atan hian Zirtirtu hi sawn an ni lem lo a, indaih lohna phuhru tura sawn thin an ni. Chu chu Zoram mipuite hian min hriat sak kan duh a. Tlabung hi chutiangin kan va en hrang pawh a ni lo a, mahnia tlabung atanga zirtirtu transfer chhuah zat sawrkar hmasa ah te hmasa pawh rawn la teh u kan inti a, sawi chu a tul lem lo a. Amaherawhchu khatih hun lai khan engtin nge lo tih thin tih erawh hi chu zawhna ka zawt let duh a ni. Joint VC leh Joint NGO te khan Khatiang khawp khan hna ken lo pen thin em? Maths teacher pathum nei chunga pakhat kan lakah hian enga ti nge an thin a chhiat tak viau tih hi zawhna pawnin zawh tel a ngaiin ka hria a. Kan sorkar tirin Tlabung Higher Secondary ah zirtirtu an indaih lo tih kan hria a. Pu ber bial a ni na a, Serchhip bial a awm a ni na a, repatriate tur an indaih lo chuan lak let tur kan ti. Sorkar hmasa hnuai lo awm tawh a ni. Keini chuan kan lak let sak. Chutiangin Tlabung hi kan ngaihsak lo a ni lo a. Amaherawhchu An tawt ang tho hian khawtlangin an lo dang ve sia, kan sawn let thei ta lo a, a kal tur an lo dang a, chu chu hmun dang pawn an lo tih tho a ni. Chutiang chuan a nakinah ani chu let ang kan ti na a, hmun dangah te an thawh tak avangin a lo awl ta a, kan advertise leh nghal vat a, zirtirtu diltu an awm lo vangin tunah hian a awl a, kan advertise leh mek dawn niminah order kha kan ti fel em ka hre lo a, vawiinah chuan a chhuah ngei pawh kan beisei. Chutiang chuan Tlabung hi kan ngaihthahin kan ensan a ni lo a, duh avanga an indaih loh chung chung va pawt pawh kan ni lo a, midang indaih lohna en chungin zirlai nei tho khua te kan khawngaih avangin hma kan la a ni tih kha ka tarlang leh dun a ni. Tin, hei Darlawn MZP headquarters lam atangin tunah lehkha kan han dawng leh a, hei pawh hi pawi ka ti khawp mai a, LDC sawn avang leh zirtirtu sawn vang a ni. Zirtirtu kan en hian zirtirtu zat kan hmu a, kan sawna hi awm lo ta pawh ni se la nichina ka sawi ang khan zirtirtu te hian la indaih a ni. Zirtirtu pakhatin MZP a lo dawr a, a hnathawh thin te leh indaih lo anga a sawi avangin tunah hian harsatna kan tawk a ni tih hi ka tarlang duh. Zirtirtuten hetianga pawl te emaw tute emaw an lo dawr hi sorkar hnathawkina an tih loh tur a ni a, boruak awm dana zirin hei pawh hi action lak a ni dawn tih hi ka tarlang tel duh a ni. Zirtirtute chu kan hrethiam, an ha nih chuan kan hrethiam, an indaih theihna turin thil tam tak kan ngaihtuah sak a, an indaih theih nan pawn hma kan la a, tunah pawh hmun dangah zirtirtu an indaih lo tho chu nia, a diltu a hi politics a sawipuitu nei miah lo harsatna genuine, a sap tawng takin ti ila, genuine tak nei a ni. A harsatna kan hriat thiampui avanga sawn kan ni a, an chhungten tuna nawrh hawihawttute hi an chhungten hetianga harsatna hi tawk ve sela engtiang ngaihtuahna nge an sen ang tih hi ka ngaihtuahna a lo lut a ni a. Chuvang chuan mite harsatna te hi ngaihtuah tel a ngai tin zirtirtute hi i vui dur dur lo ang u. Zirtirtute hian khawtlang hun mai lovin keimahni hi tha taka kan thawh theihna tur hian ngaihtuahna i seng zawk ang u tih ka sawi duh a ni. Ka sawi ang khan zirtirtu ka nia, an class lak dan te, an ha dan tur chu hriatthiampuitu ka nia. Classroom pahnih inluh chhawk tur hian zirtirtu paruk pasarih hi a subject a an indaih chuan an indaih tawk lutuk. Chuvang chuan Darlawn ina MZP ho ina school an dang ringawt a pawh hi keini chuan awm kan ti lem lo a, LDC an indaih lohna erawh hi chu tunah hian LDC kan la mek a, interview written ten la ti lem lo a, lo ngaichang turin ka duh a ni. Champhai MZP in tun hnaiah thu chuan nei ve leh a, Economics leh Accountancy chungchanga an indaih lohna chungchang a thu a ni. Ka hnenah an rawn kal tawh a. Ka sawi duh pakhata chu zirlai pawl tam tak hian anmahni a unit ang te pawh nia nga a district headquarters ang ten rawn kal tum an tam lutuk a, kan dawng seng lo a ni. Anmahni rei ngei rawn kal a rawn sawi a, thla lak ngei a kan kal a ni tih lan tumin a unit ang zawng te, a khaw bil ang zawng te, a khaw chhungah pawh chumi veng MZP, MSU he laiah student organisation tih te hrang hrang rawn kal tum hi an awm thin a, kan in dawr seng lo a. Chuvang chuan Headquarters mi leh sa rawn kalpui rawh u kan ti a, Champhai MZP chuan chutiang chuan rawn tiin MZP a helaia an OB te nen Champhai District Headquarters MZP pawh an rawn kal a, kan lo indawr a ni. Chutah chuan Economics hi kan pe dawn cheu kan ti a, kar hnih kal ta khan kan ngaihtuah fel daih tawh a, amaherawh chu transfer chungchangah thil tam tak ngaihven ngai, ennawn ngai, ngaihtuahna vawi hnih vawi thum sen ngai awm a nih vangin kan la stay rih a. Vawiinah maw hi chuan Economics kan pekna tur order hi chu chhuah ngei pawh ka beisei a. Chutiang chuan mla te pawh kan inrawn tlang a ni. Accountancy an indaih lohna erawh hi chu ka hrethiam chiah lo a, anmahni pawh ka hrilh a, an indaih a ni ka ti. Champhai Higher Secondary School ah hian zirtirtu nghet hi 25 an awm a, chumia a chanve ai tam chuan Accountancy zirtirtu ina class a lak zat ang tih an nei a ni. Zirtirtu 25 an principal nen an principal chuan class a la tam vak lo. 24 zinga 14 hian period kar khatah 14 an nei ni. Accountancy zirtirtu pawhin chu chiah chu nei a, enge an indaih lohna bik tih hi ka hrethiam chiah lo a. Anmahni pawh chiang takin ka hrilh a, hei chu a tul lo ve. Tin, Business Studies la zirtirtu pahnih an nei a, kar khatah period sarih an nei ni. Kar khata period sarih chu ni khata period khat leh a. Ni hnih chhung kha period hnih an nei ang a ni a, an inpei zawn thei a, M-Com thap an nia, an inpui tawn thei. Chuvang chuan ruahmanna siam thei an ni a, accountancy zirtirtu bik pahnih an nei a hi an nei lo hi kan hriatthiampui pe thei la chu kan duh. Tunah rih chuan pe thei dinhmunah kan ding lo a, pe lo pawh ni la zirtirtu hi an indaih a ni tih hi ka tarlang duh. Period 14 tia kha minute 45 a ni a. Minute 45 a hi a darkar ang zawnga han chhut chhoh phei chuan a rei over lutuk lo. Kar khat atan chuan minute 45 vawi 14 lak a hi thil harsa a ni lova, hetia indaih lohna anga an rawn sawi hi chu keini chuan pawm har kan ti a, pek theih hunah chuan kan pe ang. Amaherawh chu tun tut tut a han ti a, tiam chin neia khatianga in rawn pek loh chuan tia innawrna atan chuan keiniah chuan thutlingah kan ngai lo ni. Tin, tunhnaiah Khawlian High School atangin zirtirtu kan sawn chhuah avangin khawtlang atangin hei chu thuchhuan la sei an la nei lem loin ka hria. Amaherawh chu a mimal ang te, a pawl hruaitu ang ten ka PS te keimah ngei pawh min rawn dawr leh a. Khawlian High School ah hian MSc, BSc degree nei zirtirtu pali an awm. Chung zinga mi pathum chu Maths degree nei a ni. Chung zinga mi pakhat chu kan la chhuak a, engatinge khawtlangin hetia Kan lo aupui leh tak tih hi ka zawhna a ni. Maths zirtirtu pathum an nei a, kan dah chhuah nei Maths zirtirtu nei lo school an ni leh a. Khawtlang chuan zirtirtu tam thei ang ber kan neih kan duh hi chu ka hrethiam. Amaherawh chu khaw dangah an mamawh em em a, hetia kan indaih loh laia zirtirtu kan sawn hi Inthramsak nawk nawk a ni lo, hmun dangah an indaih lo avanga pawt kan ni tih hi min hriatpui turin khawtlang hruaitute pawh ka ngen duh a. Tunhnaiah Higher Secondary School leh College zirtirtu semrual hna kan thawk leh mek a, engemaw chu la awm leh mai thei. Hnahthial College-ah sawi tawp ang, Geography Department-ah zirtirtu paruk kan awm. Aizawl North College-ah Geography Department-ah zirtirtu pasarih an awm. An indaih a, zirtirtu kan lak chhuah sak dawn. Zirtirtu an insemrual theih dan bera hi vawi hnih vawi thum kan ngaihtuah a, mahni ah pawh kan thu a, dar riat hnuah kan haw a ni. Tlai, dar thum leh tih vel tangin kan thu ho tan a. Chutiang chuan chu chu kan vawi khat thut pawh a ni lo a. Vawi tam tak kan thu a tihian a tha zawk ang a kan ti a. Kan indaih lohna phuhru turin a thingtlang khua pawh ngaihtuah telin department hrang hrangah tin a pension tur te kan ngaihtuah a, tunah hian college ah hian mi 30 a nghet lak turin MPSC ah a inchiah mek a, chung te nen ngaihtuah te tin part time teacher unqualified te contract te pawh chutiang chuan hun pek belh tih tawi a ngai takah chuan chutiang nen zawng zawng a ngaihtuah chuan tunah hian hma kan la leh mek a, tu tu te emaw hi chu zirtirtu te pawh aniang chhuah loh dan te emaw eng emaw dan ngaihtuah hi chuan Party lam hruaitute nen thlenga tanpuitu tur zawng hian an rawn pen leh in kan ring a. Keini hi chuan kan duh ber chu zirtirtu inkhai rual, insem rual thei ang ber leh zir lai tena an tawrh loh theih dan ber kan ngaihtuah a ni. Chumi ah chuan a chang chuan transfer ah pawh lo enkim tawk loh palh te pawh kan nei thin a, transfer order sut leh te pawh kan nei thin a. Sut leh nih hian Awm kan tih loh viau te hi chu a hnuah project ngaihtuah hunah hian kan hre chhuak duh viau tih erawh chu ka sawi tang lawk duh. Ti lo mai teh u, min ngaichang mai teh u, hei hi tuna kan dinhmun a ni a, kan ti ngawih ngawih tawh chung pawh a kan ti a ngai tho e, kan intih khum hi chuan school te emaw college te emaw thil danga thil tih ngaiah khan Kan inhre tawn let viau tih hi ka ta lang phawng lawh lawh duh. Tun hnaiah SDO te, DO te kan han sawn leh a, kum 10 chhung tunge tu hun lai nge ka sawi lo ang a, kum 10 chhung CEO lak a ni lo va, a hnuah CEO engemaw zah chu lak a ni leh a, kan hai rei lutuk a, A dawt leh kal zel turah tunah hian DO kan indaih tawh lo a, kuminah DO pali pension tur kan nei, pahnih pension tawh pahnih tun hnai te ah kan nei leh dawn. Chumiah chuan District tinah hian DEO dah chu kan duh, kan indaih dawn lo. Kan mangan avangin Department dang atangin, a sawrkar hnathawk nghet atangin tute nge rawn tel duh DEO ah Rawn awm duh in awm em? tiin thuchhuah kan siam nghe nghe a ni. A duh duh rawn dil theih turin amaherawh chu analogous post kan tia khatiang ang post a dil theih tur a B.Ed nei te pawh a ni ang. Khatiang chia dinhmun a awm kha a ngai a duh duh a ana zawng dil erawh chu rem chiah lohna a service dangah DO post a atana qualify thei tur kha sawmna kan siam ringawt mai a ni kan indaih lo lutuk a. Chuan tun hnaiah DO pakhat kan han sawn a, kan sawn te leh chiah a, sawrkar hmasa hnuaiah SDEO in a DO post a lo lak tawhna hmunah khan SDEO kha DO charge la mai rawh se, tuna awm hi chu a senior chho tawh a, senior awmna post ah chumi ah chuan dah a ngai tawh e, a an an kalphung hi awm a kan DO te pawh chutiang ah chuan kalphung ah khatiang ah khan a diak diak chuan ti thei lo mai la. A tam thei ang ber hi chuan kan zawhpui a ni. Sawrkar hmasa SDO in DO post charge, DO charge a lo la tawh a. Tunah kan han ti leh chiah a, tute emaw chuan dan tumin ka PS hnenah te leh midang hnenah te thuchhuah chu na siam lo. Hma rawn la chho leh a, hei chu kan inngaihtuah chian angaiin ka hria. DO kan tih dan, SDO kan dah dan te kan kan neih kim lo zia te chu min hriatpuitu tur te pawh an nih ka ring, zirna lam ngaihtuah pawl an nia. Amaherawh chu sawrkar hmasa ah pawh an ngawih theih reng lai a, keini sawrkar hnuaia chhuak turin dan leh ngawt a hi chu hriatthiam har ka ti a ni. Enga ti ta nge tih hi zawhna a awm a, nawrtu kan ngah em a, sawifiah ngai titu kan tam em a, tunah hian ka rawn din chhuah ngai ta a ni. Zirtirtu sawn avang hian School Education Department official te hi kan hah a ni. Dilna rawn kal apiang file a kal a ngai a, file tam tak tunah pawhin ka kutah a awm a, ngaihtuah hlei thei loh, tih loh theih loh te a awm ve leh bawk a, chutiang chuan kan ti a, zirtirtu kan indaih lohna hi a nasa lutuk a ni. Hei high school chin a hi sawi sual pawlh ka hlo avangin high school chin chu ka nei tho na a, tun hnaiah tlem tih danglam awm avangin tah chuan ka tarlang chiah lo a. Primary leh middle school lah hian Zirtirtu nghet 2636 kan nei mek a. A vacant post, post ruak hi 3296 a ni. Chu chu nimin tlai thlenga kan data nei a ni. 2100 a nghet kan neih laiin post ruak hi 3200 awm a ni. Chuti chung chuan hetia siam rem tumin kan han bei ta a ni a. Casual teacher te khatiang atang khan MR teacher te casual teacher atang ten sang 1600 vel chu kan han nei a. Amaherawhchu chu kan indaihna daih lohna kha tam tak a la ni a. Tichuan an indaih thei dan tur ngaihtuahin kan rem kan rem a. Chu chuan kan hun pawh a hek a. He laia zirna tak tak a syllabus te leh thil dang ngaihtuah hlei thei lo ten kan inzar buai tawn a. A remchan dan angin kan insawn a, kan insawn ta cheng a. Tute emaw lungawi lo emaw tute emaw boruak siam duh te pawh a ni ang a thenah chuan a thenah chuan awm tak te a rawn ti chhuak te pawh an ni tho. Chung avang chuan kan thut nawn leh ngai fo a. Transfer and posting ina harsatna min siam tam lutuk hian kan lu ti hai a. Zirna tak tak a dang ngaihtuah thei lek lo a innawr tumna te pawh i awm em ni tih te kan nei a ni. Tunah hian ka luh leh duhna chu School Education Department website ah khan Transfer and Posting Rules, Draft Rules, 2025 kha dah chhuah a ni a, hei hi ngun taka mipuitena min lo chhiar sak a, min lo en sak ka duh a. Transfer kan ti a, hetianga hma lo la thin, lo ngaihven thin te pawh hian Transfer and Posting Rules ah pawh hian ngaihdan felfai tak pawh an rawn neih theih ngei pawh ka beisei a, i thawk ho ang u tiin kan sawm tel duh a ni. He thilah hian Inbeihna tam tak a awm thei a, chungah chuan Transfer and Posting Rules hmang hian inbeihna awm thin. Inbeihna hetianga a tul te pawh aniang a, tul lo te pawh aniang a, hetianga awm thin hi chu a tawp thei nan, a tawp bur chu awm chuang lo ang, amaherawhchu tam thei ang bera a tawp nan hian, a reh nan hian hmai la ho ang tiin ngaihtuah peih ho rawn ding chhuak thin a, transfer chungchanga ngaihdan rawn sawi thin te kha ka sawm a ni. Hetiang hunah hian a rawn lan, hetiang hun hi rawn lan chhuah leh hun a ni tiin ka sawm tel chu a ni ta a. Umm High School leh Higher lampang hi tlemin kan han indaih ve leh hret a, Higher hi kan indaih chho a, chuti chung chuan Casual Teacher tunhnaiah kan la a, thiang tawpin kan inthawm chho a, tunah hian Primary School Casual Teacher zani 34 la turin kan inbuatsaih mek a, hei bakah hian Middle School leh High School ah hian Casual Teacher kan mamawh belh avangin chumi Casual Teacher La leh tur chuan file a inchiah leh mek a, finance te thu chuan tun ai indaih leh zuala kan awm theih te pawh hi ka beisei a ni. Kan hmalakna hi thuneihna kan chan tak avanga tichiam kan ni lova, zirna inzirtirtu inkhai rual lo avanga an tawrh nasat em avangin a kilkhawr bera awm te nat rual a na ve kan nih vang a ni. Kan natpui avangin a inkhai rual dan tur kan ngaihtuah tunah pawh DEO te SDO ten hetianga hma an lak theih nan tiin ruahmanna siam theihna tur sawi ang khan draft rules kan nei a, nakinah sawi ho hunah i chhawp chhuak law law ang tih te ngaihdan awm avangin kan la khek chauh zawk a, ni lo phei sela chu kan ti chhuak tawh daih dawn a, chu chu kan dinhmun a ni a, theitawp kan chhuah anga zirtirtu khaw tam taka an indaih lohna hi vawi khatah chuan a reh duak dawn lo, amaherawh chu zawi zawi a reh theih hi kan beisei a, zirtirtu post siam thar a khatianga eng emaw lak thar a nghet lak thar te a har tawh em em a, amaherawh chu kan nei chhun atang hian tih dan awmin kan hria tunah hian hma kan la chho leh mek a ni. Khawtlang leh pawl tena kan khaw school zirtirtu dinhmun leh sawrkar hmalakna dinhmun hre chiang leh zual turin kan inngen a, sawrkar hmalakna pawh lo ngaichang turin kan inngen a, tin zirtirtu te pawh insawn hreh avang te emaw khawtlang thil dangah pawh khawtlang lo dawr a, hma lo la thin te hi ti tawh lo turin kan inhriattir a, tute nge tawng chhuak a, tute nge va kur ta tih hi Mizoram chu te em a, kan hre leh thei zel a ni. A zirlai pawl te berin a chang leh min han hrilh ve leh thung a, chu chuan heti hian a ti lawm te an rawn ti leh a, zirtirtute chungah hian zawl dawh takin ti hian kan lo awm rei ta hlekin a hriat a, hetianga zirtirtu tutute emaw puna khawtlang emaw pawl puna hma la thin te chungah hian na takin a hma pawh action an lo lak tawh thin angin action kan la dawn a ni tih hi ka hriattir duh a, hetianga zirtirtu hma lo la thin hi chuan tih tawh lohna chang hre rawh se. Hetah hian tawi tein thil kan tilang duh a, hei hi nichina ka sawi tak chu ni. An hming kan tilang dawn lo a, department a nia. Period 14 an nei thap, zirtirtu dangin an nei ngat ngat a, chutah chuan accountancy ah hian 14 a nei ve a, hetah geography English ah pawh 14 tho a ni. Chuvang chuan hemi te hian Business Studies la tute hian an pei zawn thei a, enge an hei hi department dang pawh ni tho a ti hian Economics hi chu pakhat a awm tak lo vangin hei chu kan hrethiam lutuk an indaih lo tih kan hrethiam a, amaherawh chu Accountancy ina a indaih loh bikna erawh hi chu keini chuan la ngaihchan ngai kan neih hun a pek ah tiin lo nghak rawh se tiin kan dah rih a ni. Tin, High School ho hi a then hi an indaih lo em em a, a tlangpuiin ti hian Science la thei tur, ih Maths la thei tur kan indah a, ti hian BCom, BSc, Botany ti hian a in pei zawn kual turin theihtawp kan chhuah a ni. Tah hian chiang takin a lang a, Darlawn High School te hian kan ti tet a, ah information tih lan vek ka duh lo vangin Darlawn High School ah hian BSc Botany Chemistry nia Physics Chemistry Maths an nei bawk a, chu chu ti hian zirtirtu awm dan a ni a, zirtirtu pariat an nei a, pasarih hian classroom pahnih chu an la la thei lutuk, sawi ang khan college ah pawh classroom pathum zirlai a 160 rual zirtirtu panga in kan la thei a, darkar khat class in kan la a, ih khawtlang ah maw eng ah maw hmun dang ah kan zual ko lem lo, enga tinge zirtirtu a zual ko pawh kan hria, enga tinge lo zual ko tih hi kan zawhna a nia, amah pawh hian boruak a zia lo nih chuan a tuar ngei ngei dawn tih hi ka sawi duh a ni. Hetianga eng emaw hleka zirlai pawl emaw khawtlang emaw a lo zual ko fo hi tawp tawh rawh se tih lohna chang hi i hria ang u. Sorkarin hma lakna ah hian a chhan a nei a, kan sawna hi genuine thil a nih vangin harsatna tak tak tawk a nih vangin kan ka thiang a, political thil pawh tumah rawn kalpui pawh nei lo a, pangngai taka rawn dil a nia kan sawn a ni. Zirtirtu te zawk hian an tuar ang tih hlauhawm thin a, chuvang chuan vawiinah hian kan rawn ding chhuak rawi a ni a, thuchhuah te kan han siam a ngai ta a, sawi tur tam tak pawh awm a, a dang pawla inmun mek a tunah hian awm tawh lo se kan tih avang leh sorkar Ina kan tih chhan te rawn zawt chiangin zirtirtu dinhmun hi chiang leh zual a, khawtlang pawhin a, pawl pawhin a zir leh turin kan inngen a ni tih kha kan sawi a, ka sawi deuh duahin ka hria a, amaherawh chu sawi chian ka duh bawk sia, hei kan dinhmun a ni. Tin, a tawp berah zirtirtu, college zirtirtu hi tunah hian rationalization kan kalpui leh mek a, hei pawh hi Hei department a awm a, tunah chuan a inang deuh thum tawh. A hma chuan a then chuan hemi bera hi class hi kar khatah 16 ten nei a tikhan tunah chuan classes per week a hi a intlang tlang deuh thap, a inang tlang thei ang berin kan ti a. A tlem erawh hi chu college ka tarlang lo ang a, class tlem erawh hi zirlai ngah an nia. Zirlai ngah chuan assignment tih tur te, counselling tih tur a tam avangin Class an nei tlem na chungin an hah tho a ni zirtirtu. Khatiang khan zirlai nei tlem te kha hah angin class lang tam angin an an lang ve leh thung a. A sem ti hian a hma awm ngai miah lo, zirtirtu engzah nge awm, work load engzah nge awm, engzah nge an nei belh hei chu kan ching khan kan thup ta deuh a, engzah nge an tih belh ngai tih te khatiang khan ngun takin hei column zawng zawng a lang lo a, mi hming tih lan emaw college hming han tih lan bik a duh lo vangin ti hian ruahmanna fel fai tak kan siam a, hetiang te hei An eng deuh phei chu siam that leh ngai a kan tih te nia. I classes per week a hi a thingtlang a kilkhawr thingtlang tila thingtlang chu awm tawh chiah lo a college ah phei chuan a khawpui kilkhawr ber a mite pawhin a zirtirtu thahnem tak an neih ve theihna turin ti hian hma kan la a. Zirtirtu sanction pawh sin en ula hei hei hi ni college ah zirlai a sang chuang nei ah te A enlo ah khan zirtirtu pali ten department pakhat an enkawl a, department pakhat hian zirlai English ah phei chuan an ngah lutuk. E, zanhi 300 rual an enkawl a, zirtirtu English ah hian hei a awm zat ah chu heng hui nia pasarih paruk tih vel ho hian zirlai zanhi 300 rual kha an enkawl a, theitawp an chhuah a, high school ah te hetiang ah te zirlai tlem zawk enkawl in a, engemaw hlek a, tute emaw A, an han ruai a, harsatna kan tawk chhoh thin hi chu a awm kan ti lem lo. A awm kan tihah chuan order suit leh a khatianga thlak leh te pawh kan ngah a ni. Hetah chuan tlawmngaih pawh tul lo ka tia, order suit leh a tihfel leh te pawh kan nei. Tlabung order kan suit erawh kha chu ti a ngai a ni mai a, amaherawh chu tlabung mi ngei pek kan tum a, maths zirtirtu pathum an nei chung pawh a, pakhat kan la chhuak a, arts kan pe chung pawh an lungawi lo a, kan suit erawh kha chu a. Thil dangah hriat ve awl dawn hle mai tih te, a dang zelah pawh hetiang hi chu thleng tawh lo se tih hi ka thuchah a ni a, vawiina ka rawn awm chhan pawh a ni a. Chutiang chuan hma kan la chho zel dawn, zirtirtu insem rual hi Minister anga leh party ang pawha kan ngaih pawimawh a ni a, kan ti chho bek bek zel dawn a, vawi khat a sawn buai buai a, tih buai buai erawh hi chu ti kan tum lo a, thingtlang kilkhawr zawka an indaih lohna hi kan hriatthiam pui a, hei erawh chu hma kan la zel dawn a ni tih kha ka sawi duh a ni e, ka lawm e. Tikhan.